Changtupa Bungkuana ziaktu Remsiali Sunflower I ka pa maw mi mithi inah awm a ngati nge ka ti bah deuh nak a, ka chhungrilah chuan hlauhthawnna ka nei. Kan be pawp thei mai si lo a, i khawl chhin dawn a mi niang, thu zawh fiah te kan duh deuh a, a ti a, ka phone chu ka hmet mawlh mawlh. Ka zam chhiat lutuk vang chuan ka hmet dik mai thei lo. Lo thu ru ka pu, tiin ka phone ka beng a dah ka rual a, ka pa chuan min lo chhang har lo. Mahse kawngka rawn lang te vangin ka pa tawng pawh ka ngaihven thei lo a ni ber e. Caroline, in awm maw? Rawn titu chu nu Rebecca-i bialpa kha a ni. A hnungah chiah U Timothy chu kut kawl bunin a ding a, police form ha pakhatin a banah a dawm bawk. Thil thleng hi enge awmzia? Enge thleng hi? Hruai, enge a, i tawng bawk si lo. Phone lehlam atangin ka pan a rawn ti leh a, ka ngaihsak vat. Pa, police an rawn kal a, i lo haw hman lawk em? Ka ti zuai raih. Police a? Ti vang vangin hmel ho mai mai chu a ti leh hluk a, khawl a dah hmak. A lo haw dawn aniang tiin choka lam ka pan a, dawhkan bulah ka ding zum zat. Kan inmelh hrek hrek hlum a, tumah kan tawng lo. U Timothy lah chu a lawm loh zia hmel a lang a, a bula dingin a vuan chu a ngaithei lo tih hriat takin a tal leh thin a, mahse chu pa chuan a vuan leh zel. Rei dawn kan ngawih thap hnuah ka pa motor thawm kan hria a, an lo ding deuh thuau. Ka pa niang ka va en chhin ang tiin pawn lam ka pan a, ka chhuah pah chuan U Timothy chu ka melh zauh a, min lo melh rum hle. An la awm em? Ka pa bul ka thlen rualin a rawn ti nghal a, ka chhanna pawh ngaihsak zui loin inchhungah a lut tlang a, ka nu chuan hlauhthawn hmel deuhin chanchin min zawt zung zung. Lut ve phawt ang, ka pa khan thil a ti buan buan ange, tiin inchhung lamah kan inzui lut a, ka pa vin khar khar. Nang mi zak thei lo pa kha, ka inchhung i la rawn rap ngam ilo, chhuak nghal rang rawh, nu Rebecca-i bialpa hmai zawna kawk sawk sawkin a ti a, ka nu nen kan lo vuan vat. MS, i tawrh ve hun i ti lo maw? tiin chu pa chuan a nuih suk a, ka pa in a pan phei leh vut chu an inkarah police ho an rawn inrawlh a, Ka pa chuan chung ho khawihna chu a lo duh lo nasa. Min khawih suh. Chuan engvangin maw ka ina in rawn kal chhan chu? tiin a au deuh that a, a banah kan va vuan vat. I farnu Teresa Malsawmkimi thihna chungchang kha nia, case khar tawh a ni na chungin enfiah leh tur a ngenna rawn lut a, chung velah chuan thu rawn zawhfiah cheu kan tum mai a ni. Police zinga a thu hmel ber chuan a ti dap dap a, a tawngka vin lo a dam dapin a sawi. Ka farnu ni a, case file pawh kha kan duh lo na chungin ka nu leh pa te lungawi nana file mai kan ni. Rinhlelh tur thil a awm lo bawk nen kan khar leh nghal mai. Mahni inthat a ni a, a inkhai lai ngei hmutu kan ni. A tih ruala ka pa rawn nam sawk tu vang chuan kan ri leh hak. I farnu ngei a nih kha Malsawm Dawnglian, tikhan inthiam lohna pawh nei loin a chanchin i sawi thei a maw? Nu Rebecca-i bialpain a rawn ti a, an pawt hrang sawk sawk, boruak a dai thei meuh lo. Ka pa in pan ve lehin an inchhuah chhal siah siah mai. Ka farnu kha lo khawih hman lo la chu maw, tunah pawh hian a la dam ang. Nang ang miṭhing lutuk lakah a lo inphal rai a, a chan tawk hmuhin a thi a nih kha. Ka pain a tih chuan ka tawlh hnung dat. Mak ti lutukin ka pa hmel chu ka en a, a thinrim vangin a bek a pawng tawlh tawlh a, a thil sawi duh dan zawng zawng nen mak ti lutukin ka en reng. I unaunu khan min hmangaih asin, i hnena awm peih tawh loin min zui tih kha theihnghilh ngai suh. A kalsan tawk tawk chung che pawh khan rawn zawng chhuakin i hnu khaw ni lawm ni? Chu pawh duh tawk loin i sawi sa a, chuvanga nun chan a nih kha. Chu pa chuan a rawn ti ve leh. Enge an thusawi teh nuai hi? Engmah hi tinge ka hriatthiam ve loh? Insum teh u khai, khatia inchhuah chhal tur khan kan lo kal hleinem. Patling in ni ve ve tawh a, insum dan pawh inthiam ka ring. Buaina a pun lun mai loh nan Pu Liana pawh min rawn zui thei ang chu tiraw? Police pain a ti leh dap dap. He miten awm hian em ni case khar tawh chu thar thawh leh? Officer, ka hrilh ang che, he pa hian ka farnu bumin vawi tam tak a mutpui a, Thiam lo an awm a nih chuan he pa bak hi a ni lo ang. Ka pa chuan a ti leh. Ka nu nen inkuahin kan lo thlir reng a, ka tha khur leh der der tawh. Ha! Zawngin a ngum kha ka hmu lo tih zawng zawng nei suh Malsawm Dawnglian. Eng pawh chan dawn ila ka tawrh tir hun che ni ve tawh. Damdawi chungchang pawh kha a bul rawt atangin ka chhui tir ang. Tuar dawn pawh ni ila pawisak ka nei miah lo. Tiin nu Rebecca-i bialpain a ti ve leh a. Ka pa hmel danglam chak lutuk chuan ngaihdan tha lo deuh min pe. I kal phawt teh ang u, tiin ka pa chu an kai chhuak a, ka nu nen chuan kan zui ve zat. Ka motor ah hian ka kal thei, ka pain a tih deuh tlat vangin constable pakhat chu chuanpui turin an ti a, kan lam pawh rawn hawi eih loin an tlan chhuak nghal. Ka pu, engtikah nge rawn haw thei ang? Kan bula ding te chu ka nuin a zawt a, zana rawn haw theih mai an rinthun lo sawi. Thi pui chu tinge i kut ten thlung elaw? Ka nuin a ti a, kei pawn u Timothy lam ka hawi vat. Hei pawh thu kan zawt fiah ringawt ang, a lo ngeng deuh a, kan bun tir ve nih hi, tiin motor an hruai lut a, nu Rebecca-i bialpa chu lut ve miah lo. Roa, eng thil nge tih i tum chiah hi? Hun liam tawih rawn thar thawh leh a, eng nge i tana sawtna? Chhungkaw pakhat i ti chhe mek tih hi i hre ve meuh em? Ka nu in chu pa lam hawi chuan a ti a, a ban ka vawnna chu ka lo ti nghet sauh. Tete, tute chhungkua mah ka ti chhe lo, i pasal khan ka chhungkua ka din ve hma hauhin a ti chhia sin. Ka fapa pawh thi mah se a ngai pawimawh miah lo, thi turin kha inah khan a kalsan asin, nau sen a ni. I hria em chung zawng zawng a ti chung pawhin inthiam lo a hnekin a la mi tang thei a nia, nu mak tak i ni a tih vang chuan ka lo inrawlh vat. Ka pu, va haw tawh rawh, tiin ka nu nen an inkarah ka ding a, chu pa chuan min en ran chungin, I ni nen in inang khawp mai, a ti sup a, min inhersanin a kal nal nal. I u Eden a chah haw ngai, lut ang, ka nuin a ti a, ka kuah lut vat. Nu, enge in thil sawi awmzia hi? Inthlahrung deuhin ka zawt. Hmanlai thil mai mai lo ngaihtuah buai ve vak suh, a ti mai a. A chezia ah erawh thil a zep tir lang chiang reng. Ka buaina tur a awmin ka hre lo bawk a, ka zawt thui duh lem lo. Ka u nen an inbiak avangin inchungah ka chhohsan a, thil thleng teh nuai vangin ka phone pawh ka en hman lo. Dominic-a be hmasain zanin ka kal theih loh hmel thu ka hrilh a, Sangsangi ka be leh. Ka rawn thleng tep, ka nu nen kan rawn kal mek, a tih vangin call ka dah a, inhnuai lam ka pan vat. Ka nu leh ka u an lo inbia a, chawhmeh te chu ka chhuang lum leh. Vandinsang, i kal zawng khan min rawn nek lui tawh suh, kaupang ka dek lo chauh, nu Rebecca-in a rawn ti a, an lo la lang mai lo. A ti daih, ka rawn nek lui hlawl lo che aw, min kuah bet tlat zawk a nih hi, tiin Sangsangin a chhang ve leh a. Kawngka ah rawn langin an rawn lut tlang nghal a, Sangsangin ka lam a rawn pan a, nu Rebecca-i erawh ka nu bulah thu thung. Hei ham hui ham, ka hne lutuk a rawn ti nghal thawr. Ka u rapthlak zia chu ka nu Rebecca-i nen hlauthawng tawkin kan awm a, police ho te kha a vin khar khar a ti a, a ner nung bawk. Engin buaina vel hi engmah ka hrethiam lo, chuan nu Rebecca-i bialpa pawh kha a tel ve nia aw. Ka nu ten an hriat hlau deuhin ka ti sa sa a. Ka nu bialpa ni lo, a hmel hriat satliah mai mai lawm. U Timoa an rawn lam pawn ka nuin mak a ti lutuk, mahse an inbe hrang a, khami hnu kha chuan ka nu pawn mak ti hmel a pu tawh lo. U Timo pawh thun zawt fiah ringawt ang a, zan pawh riak lo ang, a lo ti ve a. Damdawi te khan ti nuai sia, engmah ka hrethiam lo, ka tih leh chuan Ngaihtuah buai ve duh suh a hau lutuk, hawina lam apiangah damdawi an ti chhen a, ka hne nia. Chuvangin ngaihtuah lo lui ang, rilru hahna tur ang chi hi chu ngaihtuah buai lo ila rilru hah lo a ni mai, a ti sam et. I rilru hah ve miah lo a mi? ka ti thlawt a, ani lah chuan, U Timo kha zan khat tal zelah riak se ka ti, ngaihtuah la, a nun dan hi a that loh em hi, a theih phei chuan a thla thla awm se, a ti nih chu. Min rawn phone khan i ngaihtuah hmel nen nen ka ti nang nang. Hah nang, midang ho khan hlauhthawn hmel em a, kha tih lai lo nuih vur vur kha ka duh bik hleinem. Awm ang deuhin ka tap der. Ka mittui lah kha tla thei lo reng reng leh nghal, mamawh hun ve leh a ti zat zat a. Ka thiannu zet zawng a ropui thin e. Ka nu in chaw ei peih loh vangin keimahin ka ei a, Sangsangin, Chaw pawh ka ei puar hman lo, ka chaw ei laiin an rawn lang thut a, chaw ei tui lai a ni bawk nen thut tlat kha a nuam bik si lo a, lungawi lo deuhin ka kham phah a tih vangin kan pahnihin kan ei a, ka nu leh nu Rebecca-i te chu an titi dun sep sep a. Kan hre ve chak bawk nen an bulah chaw kan ei mial mial. Hmanlai hun tawh mawle, Edena pawh piang tawh. I u Liana farnu hian nau a pai a, a nau paina pa lah kha damdawi tawlh ru thin tih khan kan hre bawk si a. Chhungte tan kha chuan a iai awm ve em alawm, ka nuin a ti dap dap. Roa kha chu chutiang mi ni dawn a mi, kan inhriatna la rei em em lo mahse an nute nen hian kan inkawm nasa ve thin a, misual tak a niin ka hre lo, nu Rebecca-i zawkin a ti ve leh. Ka hrethiam chiah bik lo, khang hun lai khan Eden-a ka pai a, nau pai ka haw bawk nen ka nute bulah ka awm chawt a, ka neih hnu thleng pawn ka awm. Kan haw hnua kan hriat zawng chu sawn a pai tih leh a sawn paina pa chu mi tha lo tak a ni tih zawng kha nia. Thu inthup a awm leh awm loh phei chu ka hre lo. Teresai nen lah khan kan innel hman lo a, inhrechiang tura kan awm ho dawnah lah a thi ta daih sia. In awk hlum a ni bawk nen thah a nih pawh ka ring chiah lo asin. Edena pan puh ti tih bawk nen min ti hah a ni. Ka nuin a ti leh a, rilru hah hmel deuhin a thaw leh hak zel. Roa pawh chu biak ka lo tum leh ang, a mak khawp mai. Rin loh deuhin nangni nen an lo inzawm hlauh sia. Khua ah pawh hian a rawn kal fo mawle. Rawn zin thin satliah maiah ka ngai a, nu Rebecca-in a ti charh charh. Nu, zep miah lo la, tlem te tal chuan Paroa kha chu i duh ve hman tiraw? Sang sangin a rawn ti chhuak phawng. He nu lah hi thusawi apiangah inrawlh tum, puitling thusawi an ngaithla kur ngai lo, kalsawn rawh u, nu Rebecca-in a rawn ti vin vak a, Sang sangi la duh tawk mai lo. Tlem te tal chuan i duhawm e, kan ina lo len chang pawn i en nasat theih em kha, i en danah ka hre vek, a ti leh. Kalsawn rawh. Tiin a lo vin chiam a, kan tawlh rawk rawk. Enteh, tuna kan awm dan vel, thil kal kual vel dan hi hrem, ka story ngaihthlak lai nen a inang reuh lutuk. A thleng sil chungin a rawn ti teh thut a, ka mit ka lo kan ak. Ka awih hmel vak lo a ti niang chu, tak tak, a ti leh a, ka lo bu zauh. Ka room lamah kan inzui chho a, inbe lem loin ka khumah kan mu nguai a, Dominican min chhang lo, a buai a nih ka ring. Teh, Tawi nen kan inbia a, a thusawi hi mak lutuk. Sangsangin a tih vangin a lamah ka tawlh vat. U Jeptha chungchang a nia, tiin a ngawi dat a. Tinge U Jeptha chu? tiin ka en ran. An thian ho zing atangin an ban. Nga tinge engvangin? Tawi chuan Timothy nen an lo inbe ru reng thin a tia, ka hre ve vek amaw an ti niang, engmah ka hre si lo a, mahse, ka hre lo tih a hre leh si niang, engmah rawn sawi zawm lo, a ti a, zawt leh turin ka ti vat. Min chhan duh tawh loh chu, enge ka u chu hrilh ang le, an lo inbe ru tih tawp chu engti zawngin nge le, Dominic-a te phatsan tihna zawk nge? Tunlai thu leh hla hi ka pawh pha lo, a kual nuai bawk si, a ti hak a, kei pawn mak ka tiin engmah ka hrethiam lo. Tinge U Timothy leh U Jeptha te chu an inhre hrim hrim a mi? Chuan, aah, a ti vang vang. Dominic-a zawh tum teh ang, tia phone mai ka tum laiin ka room a rawn inkik a, ka va hawng leh rih. Nu Rebecca-i a lo ding ran mai. I pa ten rawn haw tawh, rawn chhuk rawh u, a ti a. Ka u chu an rawn chhuah ve ringawt em? Sang sangin a lo ti ve. A rawn chhuah loin thu an zawt fiah ringawt alawm mawle, nang pawh kha rawn tho rawh kan haw ang, tiin nu Rebecca-in a chhang a, min chhuk thlak san zui mai bawk. An chhuah hma e, ka thiannu chuan a ti nang nang. Inhnuai lamah kan inzui thla a, an lo thu khawm thap mai. Melh hrek hrekin step bulah kan thian dunin kan ding zat a. Hruai, hetah rawn kal teh. Ka pain a rawn tih vang chuan zam deuhin an lamah ka phei. Ka pa mitmeng a lawm lohna ka hmuh vang chuan ka tim hle. Keini pawh kan han haw nge, nu Rebecca-in a tih vangin ka hawi let vat. La awm se ka ti sin le. Kei chu ka la rawn haw ve peih lo, Sangsangin a tih chuan ka lo lawm rilru hman hle a, mahse, a tul lo, rawn kal rawh, Nu Rebecca-i bawkin a ti leh a, ka ngei ru khawp mai. Sangsangi te an chhuah hnuah ka pa te lam ka hawi a, min lo melh chho ngur. Hetah hian thu teh, dam dap hian a ti a, an hma thutna chu a kawk zauh bawk. Muangchangin ka thu thla a, ka nu ka melh zauh zauh. Kha pa nen khan in la inbe reng em ni? Awki zawi takin a ti a, a aw chu dam hle mah se min en dan vang chuan ka hahdam phah chuang hauh lo. In la inbia em? A rawn ti nawn leh, chhang loin ka bu zauh. Thawk a la hak a, kei chu ka lo kun chhal. Boruak chu rit tak zet a ni. In inkawp rem kan ti lo chung pawhin i la kawp lui tlat a, kan thusawi eng atan mah i ngai lo tiraw? A rawn ti leh. Ka awm ngaiin ka awm reng a, ka kut chu ka hum thlan hluam tawh. Kha pa kha tu fa nge nih i hria em? Kha mite pa fa vang khan kan chhungkua kan kehsawm asin, a tih vang chuan ka hawi chhuak deuh zawk. Ka pa chuan rilru nat hmel deuh hian min en a, a tawngkam a insum hle tih pawh hmelah hmuh theih. Duh ka thlan tir dawn che a, ngun takin ngaihtuah ang che, dam dapin a rawn ti leh lui a, a tho nghal vut. I chhungte nge kha pa kha i thlan dawn in ngaihtuah ang che, ka nawr lui tawh dawn lo bawk che, i duh i thlang anga, inchhir lo turin ngun takin ngaihtuah ang che. Ka fanu i ni a, thu pakhat lekin ka fanu i nihna i paih thlain i la vuan reng thei bawk. Fiah fakin a rawn ti a, an room lam panin a kal a, ka nu chu ka bulah a rawn thu vat. Bawihte, i pa hi nawr lui miah suh, kha pa kha tinge i la hmuh luih tlat le? Mi tha lo a ni tih pawh kan sawi zing, then hmak ang che aw. A ni lo mipa i la tawng dawn chauh tih hria la, tunah chuan lehkha zir chauh i rilruah dah rih rawh. Ka nu chuan thlem dit tih hian min ti a, ka en mawl tawp. Tinge Dominica hi in duh lo em em, enge chhan? Tiin ka nu chu ka melh ran a, tinge Dominica pa te an rawn sawi chhuah? An engpawi nge an pa fa chuan an khawih le? Ti em em a mihring pui han huat chu ka hrethiam lo takzet. I pa thusawi kha i hre mai lo mi? Kan chhungkaw pawi chu eng chiah ngen khawih chiang deuhin sawi ula, tinge thu khuh deuh deuh hian thil in sawi chiam zel hlawm? Min hriattir ve vek dawn lo nih rau rau chuan sawi lo law law mai ula, engmah min hrilh chiang duh hlawm si lo hian thu min pe a, ka nun hi in ti chep ngawih ngawih, ka ti ve hlak hlak. Ka thin tawt vang chuan ka dawm vang vang. Kan sawi zawm duh hek lo che, hlat san ve mai la, i tana tha tur bak i lakah kan sawi ngai lo, thu sawi awi la, hlat rawh, chu chu i tana tha ber. Eng nge thu dik chu, sawi a harsa viau em ni? Tinge? Ka vin hle tawh. Hruai, i unaupa nih saw, i ni fapa nen in inkawp hi thil dik a ni em ni? Chu bakah i ni thih chhan an la ni zel zui. A tiri chuan min sawi nghing lawih thei. Ka unaupa a? Tiin ka phun sep. Engtin nge ka unaupa nih theih? Ka ni te chu a thi daih tawh ni lawm ni? A auin ka au tawh. Ka nu chuan min chhang duh tawh loin a tho a, ka zui vat. Sawi chiang teh engkim ka hre ve vek duh, tiin an room ah kan inzui lut a. Khuma ka pa thu chu ka pan ta zawk. Pa, sawi vek rawh u, ka unaupa ni em ni? Engtin nge nih theih? Ka pa dar a vuan chungin ka ti a, ka mittui ka hru mawlh mawlh. I ni fapa nih kha, thi daih tawh tur a ni mawle. Khauh faka rawn tih vang chuan ka tawlh hnung dat. Kha naute vang khan kan chhungkua buai a, ka farnu ka chan bawk. Kha miten awmpa khan Teresai kha lo hnaih lo se, kha hun hrehawm tak kha kan tawng lo ang. Fa hial an nei a, Tunah a thihna chhanah min la puh let zawk hlo a, a la hre dawn alawm enge ka tih theih hi. A thlah lo la awm zel tur pawh ka ti chimit vek ang. Pawisak hi ka nei viau hleinem, a ti nghut nghut a. Ka pa tawngkam tin mai chuan min vit sawk sawk ni maiin ka hria. Hei hi ka pa nihna dik tak chu em ni? Tiang mi nunrawng lutuk hi ka pa dik tak a ni chiah maw? Nang pawh hre rawh, ka thu hnial zawng a i awm le nih phawt chuan thah che ka hreh dawn hlek lo a nia. Ka thu zawm lo fa neih hi ka chak viau lo tih hria la, ka sawi apiang zawm ang che, tiin min rawn melh a. A mitmeng chu ramsa hlauhawm tak ang mai a ni. Ka pa ngei kha a ni a maw? Ka hma thil thleng mek hi ka awih thei lo hial zawk. He nu hi a room ah khung rawh, a inchhir fe hnuah lo chuan a rawn chhuak hlek tur a ni lo. Ka nu lam hawiin vin takin a ti a, ka nu chuan min kai chhuak nghal dawr dawr. In luhlul pa fa hlawm si hi buaithlak a nih hi, i pa ti thinrim lo turin ka ti fo chiah a, i luhlul luat a i tawrh phah dawn a nih hi, ka nuin a ti hlak hlak. Nu, a thawng ve miah lo che mi? Ka ti thlawt. Nge engkim hi a hriatpui ni zawk ni? Ka chenpui te ngei hian tiang mizia hian neih pawh ka ring phak ngai lo. Engmah sawi tam a ngai lo, naktukah i pa ngaihdam dil la, thil a pangai leh vek mai ang. Fanu fel tak i nih thin kha. I pa thu zawm la, chu chu i tan thil tha ber a nih chu. A tih leh vang chuan min vawnna chu ka tal phelh sawk. Nu leh pa tha tak in ni emaw tiin lawmthu ka sawi fo thin a, mahse. Ramsa ang mai in ni. Tih hreh leh pawisak pawh in nei lo. In nuna nawmsak theihna tur a nih phawt chuan midangte nuna harsatna thlen pawh hreh lo hmuhin ka hmu tawh che u. In rapthlak ka ti lutuk. Engtin nge tiang em em hian in rapthlak theih le? Ka zak ngawih ngawih in fanu ka ni hi. Ka zak lutuk. Ka sawi zawh rual chuan ka biang a ri thlawrh. Khabe sai hlarh hlarh chungin ka nu chu ka melh chho ran a, I thusawi kha i zak em? a ti vin thak. Min rawn kaih leh mai tum chu namin ka tlan chho hlawk hlawk a, inchungah tlan tlangin kawngpui panna step ah ka chhuk thla leh. Ka slipper ka thlauh pawh ngaihsak miah loin ke lawngin ka tlan a, ka mittui luang chu ka hru mawlh mawlh. Ka nu min auhna pawh ngaihsak miah loin ka tlan a, zan rei lam a ni bawk a tumah ka tawk lo. Dominica te awmna lam chu chawl miah loin ka pan a, ka mittui luang chu ka hru leh thin. Ka rilru a na a, thil thleng zawng zawng hian mi pangai loah min chhuah mai dawnin ka hria. In awmna chin ka pel a, kawng peng ka thlen dawn te chuan ran nung hram ri a ri chuah chuah a, hlauhna ka nei lo. Ka thawpik lutuk chuan min delh rit chur a, ka hma lam panin chak deuhin ka tlan char char mai a ni. Dominica te awmna ka thleng a, an kawngka ah ka chum nghal vak vak. Ka thaw hahin ka khur nasa a, mu leh mal ka nei lo. Kawngka kalhna ri rek a, an rawn hawn rual chuan ka tlu lut a ni ber. Keraw, eng nge awmzia? tiin Dominica'n min pawm chawt a, a awmah ka chum nghal vak vak. I tha em? I dang vek a nia, tiin min sawi nawk nawk a. Ka thawk a harsa lutuk a, ka tha zui riai riai. Min pawmin min sawi a, thawk harsa ti deuhin ka melh tlawk tlawk. Bawihpui, tui rawn la vat teh, hlauhthawn hmel deuhin a ti a, ka lu haiin amah pawh chu ka hmu phe vek tawh. A thaw tha thei lo a nih kha, thawk pe rawh, tih ri awm rualin ka ka ah thaw rawn lut a, vawi nga vel chutian rawn tih hnu chuan ka thaw kawk a, ka khaw hmuh pawh rawn fiah chawp chilh nghal. Remruat, tukverh kha hawng teh, tiin min pawm kang a, Thutthleng a min thut tirin ka awm zawnah zawi te tein a rawn nam a, zawi muangin thaw rawh le. Ngaihtuah hmel zeta min entu melh let ve in a sawi ang chuan thawk ka la a, ka thin zawn tawt lutuk pawh chu zia telh telh. A tha e, thaw zel rawh, vawi khat leh, vawi khat leh, tia ka kut vuantu chu ka en reng. Ka mittui ka biangah a rawn luang a, tap chhuak hawkin a awmah ka bei thlawp. Dominic, ka thu hriat hi dik lo tih min hrilh rawh, tiin ka au vak vak a, a awmah ka chum bawk. Ka tukhumah chulin ka hnungah beng thak thak a. Ka pa in ka unaupa ti che, i ni lo tiraw? Ka thu hriat kha dawt vek tih min hrilh rawh, min hrilh hram teh, tiin ka tap hlawp hlawp a. Ani chuan nghet deuhin min pawm a, min thlamuan tum ni awm takin ka chhipah a fawp bawk. Dominica point of view. Ka hmeichhe hmangaih em em rilru na taka tap ka hmuh chuan min ti na tak zet a ni. Heng hi thleng dawn tih hre reng chunga ka dan loh vang khan ka inthiam lo hle bawk. Dominic, i pa rawn thleng. Remruatan a rawn tih chuan thawm din turin ka lo mit mai a. Hrethiam ni awm takin lu bu zauh. Khumah va mut mai la, a tih leh pawh chuan lu ka thing vat. Ka awmah muhil a, a chhung lam nat em vang nge a rawn phu leh thut thin. Tiang chung chuan ka kalsan lo tawp ang. Dominic, kan chet chhuah hun viau tawh a nia, tia ka pa lo lut chu ka lo melh rum hle. Ka nu thihna inrawlhna nei lo mah se a fihlim vek bik lo. Ka chhui ru reng tih hria in thang a lo kam kual a, ka thluak suhin unaupa ka neih ang ten min inhriat tir thul. Ka rilru a kawih her duh vang tih hre loin kei chuan ka lo awih vek a, min lo bum thui hman teuh hle nih kha. Casey file chuan a tawk, Lo inrawlh tawh suh, haw la, Gina-i ngaihtuah ang che. I chhungkua ah i la lut a, a hma hun pawh i kut vek tur a ni. I ngaihthah mai mai nih chuan ka pa i nihna hian a chhan tawh hauh lo ang che. A mit a en run chung chuan ka ti a, thaw ka la hak. Caroline-i chu i la kawp zel dawn a maw? A rawn tih leh vang chuan a lam ka hawi leh zawk. Kan chungchangah rawn inrawlh tum hlek suh ang che u. Kan pahnih inkar a ni a, inrawlh theihna dan in neih ve chu in hlauh tawh, ti leh hlakin Caroline-i chu ka pawm a, room lam ka panpui zui. Khumah chuan dim tein ka mut tir a, ka ban a vawn tlat vangin a bulah chuan ka mu a, min lo kuah nghal sat sat. A hmel chu ka en a, a duhawm tak zet a ni. Kuah let hlunin puan ka sin tir a, a thaw ri sak sak chu ka ngaithla reng. Kan thil sawi hreh tak kha hre ta bawk a. Hahdam huai tur ka nih laiin ka rilru chu a buai khawp mai. Eng rilru nge put ang? Min kalsan a tum mai ang em? Chutiang chu ni ta se ka dan thei a ni ngem? Ka kal tir thei mai ang maw? Ka thei miah lo ang. Min kalsan tur anga ka ngaihtuah ringawt pawn ka buai a ni. Engtin nge kan awm zel ang? Hmeichhia ah pawh rilru no leh na hma em em a ni na chungin a thil tawn harsa tam tak a pal tlang ve zel a. Hei hian hmeichhe rilru no tak phena a chak zia ti lang chiang hle. Rawn harh se, tha deuhin ka sawipui anga eng duhthlanna pawh siam se, a rilru dam nan pawmpui ka duh a ni. Ka lo chhing ve sek ni awm tak a ni, Kerawih talin min ti harh a, ka meng diar diar. Ka ban khama min lo thlirtu chu ka nuih sak a, a lungchhia tih hriat tak hian min en kar a, en rei duh loin ka insiam rem ta ringawt. Engtin nge kan awm zel ang? a rawn ti tiau a, a mittui tling chu a khap let sak sak. I rilru ti hah duh suh, thil thleng tur ang ang chu a thleng vek tawh a, kan pahnih kan pawimawh ber. Ngaihsam hmel deuhin ka ti na a, ka rilru chhungril tak erawh a tawt ru ve tak zet. Unau nih ka duh lo, a rawn ti leh a, a hmel mawlh chu ka en thei thlawt lo a ni. Ka awm nghengin ka kuah bet a, a insut hlawp hlawp. Kan inthen angem? Kan inthen a ngai ang tiraw? Mahse, inthen ka duh lo asin, ka thi thei mai ang. A ti ri chuan mipa thinlung sak tak pawh a ti na hle a ni. Kuah nghet sauh sauhin, I rilru ti hah miah suh, ka awm hi ka kalsan dawn lo che ka tih tawh kha. Hlauh nei ei awm ka duh miah lo tih hria la, engkim ka siam tha vek ang. Ka ni fapa i nih chu inkawp zel thei kan ni dawn em ni? A unaupa hmangaih a, a unaunu hmangaih tiin min sawi luai luai ang, a tih lai chuan ka lo rum hak. Khawvela thil ui awm lo ber, mi fak pawh kan ui tlatna khawvel a nih hi. Eng ang pawn mi mittlin tumin bei mah ila, mi pahnih khat mitah bak kan tling zo dawn chuang lo. Chuvang chuan beih chiam a ngai lo. Min ngaihdanin min ngai se, tih theih vak an nei chuang lo e. Ka tih laiin a mittui lo hru a, min hnial tlat loh danah a pawm ve mai nih ka ring. A muhil leh niang a ngawi reng a, thawm dim deuhin ka tho. Ka kut lah chu a van bet deuh tlat a, han thawhsan daih pawh chu hrehawm tak a ni. Ka chhuak phei a, Remruata leh Bawihpuia chu thutthlengah inngheng chialin an lo muhil. Kai tho lem loin pawnah ka chhuak a, khua chu var tep tawh. Kerawi vang hian hma lak dan thiam a ngai dawn hle in ka hria. A him chinah dah zel mah ila, a rilru nat dawn tho vangin engtia han tih zui zel tur nge ka ngaihtuah thiam lo. Ka duh a nih phawt chuan a pa hi jail ah ka dah thei a, mahse, chu chuan ka hmangaih hi a ti na dawn a, a na dawn tih hre reng chungin thil ka ti thei lo a ni. Ka nu thihna ah a inrawlh lo na chungin ka nu dik tak thihna ah mawhphurtu ni. U Dimo, i van tho hma em em, ka hnung lam atangin Bawihpuiin a rawn ti a, ka bulah a rawn ding zat. Bawihpui hi bike a ka che sual min rawn puitu ni a, kei ang thoin a nun a buai ve a. A nu inthihsan tawhin a pa zungawl vei nen an cheng dun a, a pa hian a sawi sa fo mai. Chuvang chuan a ni maithei, mipa ngai aiin a rilru no reuh a, ka bulah hruaiin a nin a lo hnial tlat bik lo. A pa bula thlahlel tawh lo ni berin ka hria. Ka ring a kham hle mai, ti ve chur churin Remruata a rawn lut a, a ban a rawn vai kual nasa. Jeptha chu engtin chiah nge awm? Ka bula rawn din ve rualin ka lo ti hluk. Jenice-in a en thla reng, Timothy te nen lam an inbia in a lang miah lo. A kal hlat ber pawh a pi te in a ni mai, tiin min chhang a, meizial min lo pe zat. Zeptha hi kan zinga tel reng thin a ni. Mi enthlak lam kan chantir vangin kan inhmu zen zen thei lo a. Ka thu hriat sual zawng zawng pawh kha Zeptha leh Timothy te ruahmanna kual vek a ni. Ka pa pawh tel tih ka hria. A lakah eng doctor ngen hman ka hre lo. A that tawk hle chu ka ring. Min phatsan duh mai hi awi harsa ka ti khawp. Ka hriat khan min ṭhawng a, a chhan pawh ka ṭhianpa leh unaupa anga ka en a ni. Min phatsan mai theih kha ka rin loh vang a ni bawk. Kan chet phelh fo na chhan pawh kha a ni. A kal hran duh tlat chuan dan ka tum lo va, a tel ve kher a ngai hleinem tih rilru pu chungin kan ṭhian ho zing aṭangin kan dah hrang ta a ni. Timothy hi eng chiah nge tum chu ka hre lo a, Caroline-i erawh a duh hle tih ka hria. Kan lan ve hma ho atangin a enthla thin tih chenin ka hre bawk. A thil tum tak erawh ka hre lo. Ke rawi tih nat a tumin ka hre lo a, a pa hi ka ching fel phawt ang a, A hnuah Timothy hi chu ka target chauh ang. Tisawn kan awm tir ve tawp dawn a mi? Ka thianpaina tih chuan meizial ka lo fawp vang vang. A duh phawt chuan awm se pawi ka ti lo. A haw duh a nih pawhin dan ka tum chuang lo, ka ti mai. A la naupang hle tih theihnghilh lo la aw. A pa sualna man hi pe ila, a haw mai thei bawk che ni. Ngun takin inngaihtuah la, thil tisual lo turin ka duh hle mai che, a ti ve dap dap. A lam kan hawi a, a inhmeh lo hle mai. A sam hi to tha vat se, a lang mi pangai ve deuh ang. Caroline-i eitur ka siam sak laiin a u Edena rawn lang hlawl a, min en run run chung hian a nau awmna min rawn zawt nghal thawr a, ka melh ve tho. Caroline-i khawnge awm? Tia room a luh mai tum chu a darah ka lo vuan chawt. Naua, kan chhungkua ah hian rawn inrawlh tawh lo la tha viau ang, tiin ka vawnna chu a rawn theh thla a, za lo deuhin ka lo nui. Inchhungkua ah ka inrawlh hleinem, buaina intanna chu inchhungkua zawk a nih kha, tiin a hmai bul chetah ka melh. Hey, Dominic, u, enge in awmzia? Room atanga lo chhuakin kan inkarah Keroy rawn ding a, a hmel a hlauhthawnna ka hmuh vang chuan ka insum hram hram. Rawn haw nghal rawh, a ban a kuai lawptu a u vang chuan ka hnaih chilh leh rang hle. Caroline-i point of view. Pawn lam thawm vangin ka harh zawk a, ka u tawng ri niin ka hria. Tho vatin ka chhuak a, ka u leh Dominica chu an lo indin chilh ran. Ṭe chel chulin an inkarah ka ding nghal a, Dominica chu a inla hrang ve mai. Ka u chuan ka banah rawn vuanin, Rawn haw nghal rawh, a ti hriam hriak a, Dominica chuan min rawn hnaih chilh leh rang hle. I lo inrawlh ve chhen le, tia ka u in Dominica hnek chuan ka lo ṭe ṭhat. Dominica chu chhuat a bawk nghal thlawr a, pan mai ka tum chu ka ban bulah ka u in min lo phih zawk. Vawi khat pawh ka nau hna yai awm ka hmuh leh chuan ka that hreh miah lo ang che, tiin ka u chuan pawn lamah min kai chhuak dawr dawr a, tap chungin min vawnna phelh ka tum a, min hmer na zual sauh. Motor kawngkhar a hawng a, min theh lut rawk. Tap chhuak hawkin ka u chu ka en a, min demna mitmenga min melh chung hian, Ka hruai haw dawn che, ka mit i ti kham tawh lutuk, ti fakin kawngka rawn khar a, rawn chuang lutin a tlan chhuak zui mai bawk. Hnung lam ka va en chuan Dominican min lo en zui vawng vawng. Kan in kawt kan thleng a, chhuak duh loin motor ah chuan ka tap a, ka u in kawngkhar a hawn hnu pawh chuan ka ngaihven duh eih lo. Tharum a tih i phut tlat a nih loh chuan rawn chhuak nghal rawh, ti fiah fakin min en reng, ka chhang duh chuang lo. Thawk a la hak a, ka ban bulah bawk rawn dawmin motor atangin min phih chhuak a, inchhung lamah min kai lut dawr dawr. Thutkhawmna lam min panpui a, ka nu leh pa chu an lo thu ran mai. Ka u chuan thutthlengah min nem thu a, ka pa in ka lama rawn pan vangin ka ding leh vat. Tenawm nu leh tiin ka hmai a rawn beng chawrh a, U Edena kan inkara rawn ding chu a hnungah ka lo nam. Insum teh ka pa, thil tha deuhin a sawi thei. Ka uina tih laiin ka mittui ka lo hru sawk sawk a, tawlh sawnin ka pa zawnah chuan ka ding leh. Mi tenawm pa fanu chu a thianghlim viau bikna tur ka hre lo, a pa tenawm em a, a fanu pawh him thei ta bik lo a ni mai. Chu chu min hrilh law law ta che. Ka tih zawh rual deuh thuin ka bekah min rawn beng leh chawrh a, ka kut hum ruhin ka pa bawk chu ka en leh. I unaunu fapa ngei pawh hre reng chungin hmusit takin i sawi thei nia. Pa, tinge tihsual engmah nei lo ang maiin i awm bik? Eng pawi nge i chungah an thlen vak? Nangma chawh chhuah vek zawk a ni lawm ni buaina zawng zawng hi? Tiin ka pa chu ka melh ngur a, ka mittui luang chu ka hru leh thin. Dominic-a nun hrehawmzia hi i hria em? Naupangte nih atangin buaina tawk tih te i hre ve em? A pa huat em em tan pawh a bei hram hram zel asin. A pa vangin a nun pawh thlamuangin a hmang ve ngai lo tih te hi i hre ve em? Ka ni fapa ni tih i hriat te chuan inthiam lo a, a laka zak ngawih ngawih turin i zawk lo em ni? Pa, i ten awm tak zet a ni, ka ten lutuk che. Ih maw, ka nun hi dam thlak hlelhna nei loin min siam sak mek asin. Tunah hian dam chakna pawh hi ka nei tawh lo, min that ve law law mai rawh. Ka tih rualin ka be ka ri leh chawrh a, chhuatah ka tlu hnawk. Mipa pakhat i duh vang ringawtin tikhan nangmah hringtu ngei i pai tawng khum thei emaw hruai tluang? Titu chu ka u a ni. Ni e, ka u in min beng. He nu hi a nunphung engkim a hlauh tawh, keimah hian ka han hrual ange. Tiin ka u in min pawt tho dawr a, in chung lamah min kai chho dawr dawr. Ka nu in min rawn um zui vat a, vin takin ka u in chhuk turin a hrilh a, a thawm a awm zui lo. Ka tal eih lo a, ka tawng hek lo. Ka room a kan luh rualin min rawn dap a, engmah hmuh loh vangin a phone a phawrh leh. A che vel chu ka en mawl tawp. Ka khum bul dawhkana ka phone ri chu va la in a chhuak a, pawn lamah a ri nghal rek rek. Chau zetin ka khumah ka thu a, ka en ngai ka en reng. Hetiang hun hi ka thlen ka ring ngai lo. Ka chhungte nen ngat phei chuan ngaihtuah pawh ka ngaihtuah chhin ngai lo zawk. Ka hringnun chu vawi leh khatah a inthlak hluk ni maiin ka hria. Ka chau a, ka chheh vel a mite chuan kut thawh si loin min sawi sa chau zo a ni. Thlarauin a chenna taksa nin tawh vanga a chhuahsan ang mai ka ni. Ka tlu riai riai a, ka room chung chawn chu enin ka ngaihtuah vang vang. A tha lam zawnga ngaihtuahna kal tir duh viau mah ila, kan hun tawn mek hi a tha mawlh si lova, ka kawng chu engkim a pin sak ang mai ka ni. Ka hmaah duhthlan tur kawng tam tak a awm a, khawi ber pawh hi zawh ila, a tawp thlen hmain min dangtu an awm zel mai bawk si. Tinge ka hringnunah harsatna hi a tam em em bik le? Tlanbo san theih ni se, hla takah tlanbo ka thlang ngei ang. Mahse, ka awm leh awm loh vang ringawtin thil hi a fel ngawt dawn si lo tih hre chiang ber tu ka ni lawih si. Ka room kawngkhar ri vangin ka harh zawk a, tho pawh tho loin kawngka lam chu ka en. Eitur keng chungin ka u rawn lut a, ka khum bul dawhkanah thil ken dahin min be miah loh hian a chhuak leh a, thawk ka la hluai ringawt. Ka mit ka ching vang vang a, tho chhuak tur pawn chakna ka nei lo a ni. Ka lo muhil leh aniang chu ka room kawngka ri bawkin min rawn ti harh leh a, ka u nih leh tho ringin ka hnung chhawn. Caroline! rawn titu chu Sangsangi ni. Ka awm dan sawn chuang lo chuan ka lo insut faih. I phone chu i haw dawn a i la mai dawn ania, tiin U Edena a chhuak a, room chu kalh leh zat. U Edena chu a va han over mai mai tak, ka thiannu chuan a ti nang nang a, min lo kuahin ka bulah lo mu ve a, kan ngawi dun rauh rauh. Sangsang, thih mai te ka duh tawh, ka bianga mittui luang hrupah chuan ka ti a, ka thiannu chu a che hrut. I ti awm ang lo e, chutiang ngaihtuah pawh ngaihtuah tawh reng reng suh, ka lawm miah dawn lo ania aw, harsatna tawk lo mihring kan awm lo tih hrechiang ber tui nih kha. Eng anga hun tawn khirh pawh tawk mah ila, kan beih ve ngai tih hria la, kan bei a, kan beidawn san lo a nih chuan maw, harsatna tih vel mai mai chu kan tlan san dawr dawr thei. Chuvangin, mi beidawng ang khan awm tawh miah suh. Nangmah a tawrh harsa i tih pawn ka awm tih hria la, hreawm tuarpui tur che in i kiangah ka ding zel ang. Ka thian mai i ni lo a, ka unaunu ang chiah i ni. Eng buaina leh harsatna pawh tawk la, ka buaina leh harsatna ni ve reng dawn. I kianga ding ve reng tur thian i nei tih inhria la, chak takin awm zel rawh, tiin ka lu ah lo chul a, tap mek mah ila ka ṭah a chhuak tho. Ka thiannu min thlamuanna leh min hnemna hian min ti thlamuangin min hnem zo em? Min hnem zo lo anih pawhin lam ṭang ka nei tih ka inhria a, beiseina chhe te chu ka neih phah a ni. Kan awm lo avanga tha tura kan ngaihna hian thil tha lo a tih that loh zual phah fo thin tih hre tlat rawh. Dominica pawh i pa unau nu fapa pawh lo ni teh reng se, engtin emaw tak tih dan kawng a awmin ka ring tlat. A tih leh chuan chanchin a lo hre ve vek tawh tih ka hrethiam a, ka zawt chiang vat. Ka rawn chhuk hmain Dominican min rawn phone alawm, mahse, ani chuan engmah sawi em em lo, nangmah ngaihven sak tur che in min ti a, chuan In in lam ka rawn pan kha Remruatan min lo chang a, in hauh peih at khan ka pan a, mahse hmanlai hun min lo hrilh daih sia, ka inring thlawn ve chiang asin a tih laiin eng chiah nge hrilh che chu ka lo ti vat a, thoin ka thu leh te te. Ka sawi dawn tiin min hmachhawnin a rawn thu ve a, sikhar e tum chu ka dang rang hle ni. Remruata chuan, I pa leh Dominica nu hi unau a tia, chuan i pa hian Dominica pa hi a duh lo a, a farnu chu then turin a hrilh a ti leh bawk a, chuan Dominica nu chu a in awkhlum a ti leh bawk a ti nawi niai a, ka lo ner deuh sak. Lo ner kual lo teh, a thil sawi dan kha hriatthiam har em alawm, A vin hluk hluk bawk sia, nangmah ka ngaihtuah tel bawk che sia, a pawimawh lai chen te te kha ka chhinchhiah a, thil chu a sawi ve nual, mahse ka hre vek tawh lo, a ti mauh mai si a, han dem viau theih pawh ni lo. Ka u in a phone a laksak daih bawk nen a changin kan mu a, a changin kan thu bawk. Kan titi dun leh zauh thin a. Inhnuaia chhuk kan peih lo a, peih pawh ni ila ka u in min kalh hnan miau bawk si. Mut leh thut bak tih tur a awm miau lo. Ka thiannu erawh ka fak khawp mai. Nin awm a tih thu pawh vawi khat mah sawi lo a, eng vak ti dun lo mah ila, ka bula awm ve ringawt pawh hian ka inngaihtuah ngut ngut tur rilru a la peng a, hei ringawt pawh hi thil hlu tak a ni. Ka room kawng ka kalhna rik rualin kan inmelh dun vat a, ka bula rawn tawlh hrut hrut. U Edena thingpui leh chhang keng chungin a rawn lang a, sang sangin a laksak vat. Kei chuan en pawh en eih loin ka hnung chhawn deuh hmak a. Rei lo te din hnuah chhuak a, a chhuah hnuah ka inher ve chauh. U Edena hi over ka ti viau na a, a fel ka ti, tiin thingpui min rawn pe a, ka lo ner nung. A nia lawm, i lakah inthiam lo tih a mitmeng a lang reng a, hmangaih hle lo che sela chuan i awm awmin a awm tir che ka ring. A hna pawh ngaihtuah miah loin nangmah vangin a rawn chho a nia. Lehlam takah chuan a khawngaihthlak zawk. Hrehawm i ti tih hre reng chunga a khung bet tlat che te hi ka khawngaih ngawih ngawih a tih chuan ka en vang vang. Min beng asin. A chhan a tha viau ang. Min tan miah lo a ni maw? Lawm lo aw ka zetin ka ti a, ka melh rum tep. I dik lohna ah tan che ka tum lo, chutih rualin i bulah ka awm zel thung ang. I dik lohna zawng zawngah i lam tangin i tih dik loh pawh hrilh miah lo che ila, thian tha ka ni thei dawn em ni? Thian tha chuan a tan reng tur a ni meuh mai. Mahse, kawng dik a hriat theih nan te, thil dik tak a hriat thiam theih nan te ah zilh hautu nih chang a awm tur a ni. Nang phei chu ka thian chauh ni loin ka unaunu ka tih mawlh mawlh thin che kha. Chuvang chuan ka zilh hauna hi haw miah suh. I tana tha ber ka duh vang a ni tih hria la, thingpui kha in rawh, a ti a. A thusawi dik viau mah se ka lo ti tau laklawh si a, chhang loin ka ner ka ner. Engtin tak mawiin inti chiang deuhin sawi la, i chhungte dik lohna leh nangma dik lohna kan zawng dawn nia, chuan rilru put dan pawh i thiam deuh ka beisei, a ti leh dap dap a. Cake min rawn pek chu la in ka keih hnawk a. Thingpui ka in leh hnuah ka u in min rawn hruai tir atanga min kalhkhum dan chu ka hrilh vek a, ngun deuhin a lo ngaithla. I pa chu eng ang pawn dik lo pawh ni se, i tawng tam ve hret a nih chu. I pa phei chu ti lang lo mah se a rilru na viau mai thei ni. U Edena pawh mi puitling, nu leh pa zah tak, thil dik lo pal cham mai mai ngai lo mi a ni miau a. A nauin a pa zah miah lo a a be lai a hmuh che chuan eng emaw taka tih chu rinsa ni. Lehlam taka ngaihtuah chuan thil awm lutuk a nia aw. Kut a thlak che a ka rilru natpui viau rual che in tawngkam hi insum a ngai ve a. Eng ang pawn lo hau che se, puitling zawk an ni miau a, engmah ngaihtuah lo a chhang pawng pawng kha a fuh zan lo a ni, a ti a. Min ṭan lo chu lawm lo viau mah ila, a thusawi hi dik lo engmah awm bawk si lo. Chhan dan tur pawh min ti hre lo vek a ni. Khawi, U Edena khan kawngka kalh lo, thingpui no ka zuk dah ang, ka phone ka lo dil ang a, min pek phal chuan Dominic-a biak kan tum dawn a nia, A tih leh dap dap hnuah no la khawmin pawn lama pan a, ka en zui reng. A thla chauhin kei aiin a upa a, chuti chung chuan a puitlin ruk zia ka hria. Ho deuh ang hian lang thin mahse mi puitling tak a ni tih erawh amah hrechiangtute bawk hian kan hria nih hi. Eng ang hun harsa pawh tawng ila, ka thiannu ka bula awm chhung hi chuan ka harsatna ten min delh bet lo tawp ang. Ka thiannu ka tawng hi chu vannei ka inti hle reng dawn a nih hi. A rawn let leh hnu chuan chaw ei ve tur thu sawi a, a phone erawh U Edenan a la pe duh chuang lo a nih hmel. U Timothy-a chanchin ka zawt a, nizan an haw hnua chhuak kha a la haw lo a nih hmel. Ka u hi maw a mak tulh tulh, a chiang vak lo ni ten ka hre tawh. Ka nu pawh hi a rukin a rilru hah lutuk, ka bula lantir lo mai mai zawk a. Mahse, Pu Tete a biak ruk lai ka hria maw, ka u chungchang an sawi vak vak a. A thluak hi a lo buai ru reng a ni zawk mai thei ni, a ti niah niah a. A sawi laia a rilru hah ve hmel nen, a hnu deuhah erawh hre zui lo ang hmakin a awm leh luai a. Amah pawh hi a mak vek tih a inhre ve lo zawk nge? Kero, Caroline, tiin min rawn sawi a, ka meng duar duar. Lo chhuk rawh u, rawn ti lehin ka bula muhil sang sangi a sawi harh ve leh a. Ka bula a sawi ang thoin a sawi leh. Zing a van ni hma em em, ti phak chuapin a ban a rawn phar a, ka hmaiah tak a la rawn khawng zui. E! Keraw i lo riak elaw? Te chu la ti deuh deuh a, he nu hi a tho a em maw ni le? Zing a la ni hleinem, tlai chu e hun chiah. Ka uina tih leh takah chuan sam thur bumin a thu chhuak a, a ham bai bai. Ka ril pawh ṭam lo, ka la mu duh zawk. Tia mut leh mai tum chu ka uina lo dawm vat. Keroi nen inphih harh ula, lo chhuk rawh u, thusawi ho tur a awm. A tih hnuah min rawn en a, hahdam hmel deuhin min lo nuih a, min ti hrilh hai lek lek. Lo chhuk har chu kan nghak vek cheu a nia, a tih leh hnuah chhuak a, ka thiannu pawh chuan min lo en heu mai. Ka mut a la chhuak lutuk ngaihtuahna pawh ka hmang thei lo, ti niah niahin a tho ṭuih ṭuih a, bathroom lamah a pai chhet chhet. Eng thu lungchhiat thlak takin nge min lo hmuak leh ang tih ngaihtuahin kei pawh ka va inphih fai a, a phur awm loh hle a ni. I huat zawng deuh thil pawh sawi se insum tlat rawh aw, nakinah ka bulah i lawm lohna i sawi vek zawk dawn a nia, cream a hmai a tat mawlh mawlhin a ti a, ka chhang lem lo. Phur lo deuhin inhnuai lam kan pan a, kan muang chang khawp mai. Khua lah chu a thim mup tawh si a, dar zat pawh ka hre lo. Inkai chungin step ah kan pen chhat chhat a, kan mi hmuh te vang chuan ka ding chawt. Min hmu ve tih hriat tak hian min lo nui a, ka pa lam hawiin hnuai lam hi a lo melh run a, ka pen thla hlawk hlawk. Eng nge i lo ti? Tia pan mai ka tum chu ka thlen phei hmain ka u ka hma a lo ding a, ka pa te thutna lam min panpuiin sang sangin min lo zui ve vat. Thu mai loin Dominic-a ka va en leh zawk a, a hmel a hahdamna ka hmuh vang chuan hlauhthawnna em em ka nei miah lo. Mahse, biak erawh ka duh hle thung. Roa, lo thu phei ula, tiin ka pa chu a ding a, Dominic-a leh nu Rebecca-i thianpa kha an rawn phei ve a, kan ep chiah a an rawn thut vangin keipawh ka thu ve chiah. Thil kan sawi nual tawh tho na a, han sawi belh duh deuh ka nei a, min lo ngaihthlak sak dawn a nia. Ka paina tih chuan chiang deuh hian ka en a, a awm dan chuan min ṭhawng tak zet, a aw zawng zawng nen. Inring em chu ka hre lo, ka farnu thihna vang khan ka inthiam ngai lo, ka mumangah hian ka hmu fo a, ṭap chung hian ka la ma lo pan ṭhin. Ka nau lakah khan ka khir a, unaupa ang pawn ka awm ngai lo. Min hlau a, ka bula awmte khan a ṭi dui ṭhin. Ka inchhir a, ka inthiam lo ka ti chung khan a fapa lakah ka nunrawnna lantir ka ṭhulh chuang lo a, mahni ka indem hreh khan puh tur ka zawng kual a ni ber. Mi tenawm tak ka ni, eng hremna pawh min pe ula, kei chuan ka pawm vek ang. Ka farnu lakah unaupa ka nihna ka hlawhchham tawh a, ka fanu lakah pa nihna hlawhchham leh erawh ka thei tawh ngang lo a ni e. Jail ah pawh min dah ula, sawi buai ka nei lo ang. Ka thil tih sual kha ka pawm a, Roa leh a fapa lakah ngat phei hi chuan inthlahrung hle tur ka ni. A tih lai chuan ka pa hmel ngawt chu ka en a, a inchhir tak zet tih ka hre thei. A chhan pawh a mit atanga mittui luang chuan a ti fiah tak zet. Ngaihdam tlak ka ni lo, mahse ngaihdam dil tur ka ni. Roa, Bawiha. Min ngaidam dawn a nia, i nu leh i pa, nangma chungah ngei pawh hian ngaihdam theih loh sual ka lo khawih a ni, a ti leh a, a aw chu khur beuh beuh. Tiang em em a ka pa rilruna hmel hi ka la hmu ngai lo, ka thinlung a thip vawng vawng thei. Dominica pa chu a khuh kharh a, a ding zui ve zat. I laka ka thinrimna hi nasa tak a ni, I thil tih zawng zawng ka ngaihtuah let hian ka na a, engvanga Teresai nen kan inkar do dal tlat ngei nih pawh tun thleng hian ka la hrethiam lo. Ka thianpa, ka unaupa ang maia ka en thin i ni a, chutih laiin nang chuan rilru dang i lo pu a, ka hmangaih ber ka lak atangin i la hrang a, chu mai pawh duh tawk loin a nun hrehawm takin i siam sak bawk a. Mahni intihhlum duhna thinlung hial i pawt tir thei hi awi harsa ka ti takzet a ni. Mahse, Tunah hian Teresai kha kan kiangah awm se chu inngaihtuah nun ngai miah loin a ngaihdam che ka ring a, a chhan pawh i nau kha mi rilru tha tak a nih vang a ni. Eng ang thil sual pawh lo ti ila, insiam that duhna thinlung i nei tih ka hmuh hian awi awm loh lutukin ka hlim asin. MS, ka chungah eng pawh lo ti sual tawh mah la, ka ngaidam a che. Ka thian atan pawh ka la pawm thlap che nia. Tiin Dominic-a pa chuan ka pa darah a beng thak thak a, an pahnih chuan kan thlir thup, boruak erawh a reh thuap mai. Kerawite thian dun khan thingpui han lum teh se, han ti ti hau teh ang u, ka pa bawkin a ti leh a, thawh lawk nachang pawh ka hre lo. Kan rin loh lutuka thil kal chuan min ṭhawng em a, a ṭha lam zawng a ni tho nain a mak teh thut lutuk a. Ka â ruaiin ka hria. Dominica chu rawn tho vatin ka bulah lo ding a, a kut min rawn pein ka vuan mai lo. Ka u ka va en leh hmasa te te a, a hmu reng nain ngaimawh hmel a pu lo a, ka va vuan ve ta ringawt. Choka lamah min kai pheiin Sangsangi pawn min rawn zui ve a, ka pa te ho chu an nui leh hlut thin a, an nui ri te chu ka ringhlel rum rum a ni. Eng nge awmzia, thil hlauhthawn awm deuh a thleng dawn emaw tih laiin rin loh lam zawk daih a lo thleng a, ka ti sa sa a, Sangsangi pawn a beng a rawn dawh nasa. Tunah chuan rilru hahna tur eng mai nei tawh lo a nia, i kiangah ka awm ang a, nang ka kiangah, khawvela hlimna tawn theih zawng zawng hi ka tem tir vek ang che, lo inring tawp rawh, tiin a kiai deuh suk a. Sangsangi chuan ner nunga en hian thingpui chhuang turin a kal sawn a, Dominic-a ngawt chu ka en. Anih chuan ti hian buaina engmah awm tawh lo tihna mi? Ka ti let hu a, a mit ko ti sang zauhin buaina chu la awm e a ti leh lawi si a, ka en phawk hru. Nupui neih vat vat ka duh tawh si a, college em pawh i la rap bawk si lo a ti chu ner nungin ka lo en. Khatia phun ser ser lo khan min lo pui ve ula Sangsangin a tih vangin a lama kal mai ka tum a, min pawt ding leh rih. A rawn kun hniam vang chuan a chalah ka lo nam rawk a, ka tawlh sawn rang hle bawk. Mak ti lek lekin min en a, rum deuhin ka lo melh. Kan awm kim vek hi, i duh hun hunah hian min fawh tum ziah suh, zawi tein ka ti fiah fak, ka hawi kual thuak thuak bawk. Fawh che ka tum miah hleinem, a rawn tih vang chuan ka en chiang hle a, a nui hawk, a mit a lo la siai zauh zui. Fawh i chak a nih kha, Mahse, tunah chuan a hun lo, nakinah duhthawh deuhin a ti a, ka lo ner nasa mai. Ka pa ten an lo koh vangin thutkhawmna a phei a, Sangsangi nen thingpui te semin no ruak kan chang a, mahse, Dominic-a'n a lo seng hlauh. No kan sil lai te chuan kan bulah ding ve reng a, engmah sawi lo hian kan thian dun chuan min thlek leh thin. No kan sil zo chiah chu min lo kai chawt a, pawn lam min panpui nghal dawr dawr. Khawnge kan kal dawn? tia ka zawhna pawh chu min chhang loin a bike ah lawn a, a ti nung nghal vut vut. Lo chuang rawh a tih pawh chuan ka la lawn mai duh lo. Khawnge kan kal dawn? Lo chuang vat la, i hre mai ang chu. Eng nge kan tih dawn? ka ti leh. Zawhna hi ngah thei lutuk, rawn lawn rawh, kan inru ang. A rawn tih vang chuan a bike ah ka lawn vat a. Chak deuhin kan tlan chhuak zui nghal. Caroline, ka ru tak tak dawn che nia, a rawn ti lang lang. Min chawm zo dawn em ni? Amah kuah chungin ka ti ve leh. Ka ei ai ngat pawn ka chawm mai ang che, a rawn tih vang chuan ri meuhin ka nui. A din vang chuan ka hawi chhuak vat. Kan khaw waiting shed kan lo thleng der. Bike atang chuan ka chhuk a, ani pawh rawn chhuk ve mai. Ka kawngah a rawn vuan a, a bike seat ah min hlangin ka mitah tak min en. Nu nih i tlin ngawt ang, a rawn tih chuan ka lo nui leh hak. Nang pawh pa nih i tlin ngawt ang, tiin ka chhang a, a lo nui ve sak. Ka nupui nih hunah chuan ka duat ngawt ang che, min nei duh em Caroline? Thuk leh ril zet hian a rawn ti a, a biang tawn tawnah vawn sakin, Maupa hmeltha deuhin maicham ah min lo nghah dawn te chuan ka ti sup. Khawvela maunu hmeltha ber ka lam panin a rawn kal ang a, a tih chuan ka mittui a lo hnam chiam chiam. Hlim lutuk vanga mittui chhuak ngei a ni. A la thleng ngei ngei ang, Chu hunah chuan thlah leh ngai tawh lo turin kan invuan ang a, a nuam ngawt ang. Lungchim zeta min en chungin a ti a, ka mitthla ah maicham hma kan thuchham dan tur chenin ka hmu thei. Ka hmangaih che, Caroline. Keipawn ka hmangaih che, Dominic. Mite chuan an hmu changtupa ve kher lo mai thei. Mahse, changtunu ka nihna hmuna changtupa ni a, chu chu tuman an thlak danglam thei lo. Suangtuahna vah kual rual a tel ve thin. Ka hlim nia min hlimpuitu leh ka lungngaih nia min hnemtu, ka chhungkua a pa ber nihna chelhtu tana ka thlan. Engtik lai pawha ka bula awm reng tawh tur ka changtupa ngei a ni. A tawp ta.